Thlirtute chibai leh vek ule, hei nizan lamah khan Zonet lamin tun tum Mizo Idol thlan mek a top ten zinga thenkhat te an chanchin an hun kal tawh a, an thil lo tawn tawh te leh eng ang hringnun atanga lo sei lian nge an nih tih te a sawi tirna an rawn nei a, an chanchin ngaihthlakna hriat theihna hun an rawn siam a. Engpawh ni sela tun tumah hian a zawng zawng chuan kan thlir thei dawn lo a, tun tum bikah chuan Rimlal Vuani hi thlir deuh bik ta ila a ni hi hlawhtlinna chi hrang hrang a lo nei hnem ang reng khawp mai a, top ten kai chho zingah chuan sulhnu tha deuh deuh lo nei chho nual tawh a ni a, duhtu leh fans te pawh a ngah khawpin a hriat a, engpawh ni sela Rimlal Vuani hi Mizo Idol a kan hmelhriat hma hian engang sulhnu chiah nge lo nei tih te kan thlirin kan ngaithla chho ang a, kan rin loh deuh deuh te pawh kha a rawn sawi nawlh nawlh mai thei a ni chuvang chuan sulhnu thenkhat te hi in ngaithla lawk teh ang. Ka hming chu Remlal Vuani ni a, ka pa hming chu Silal Dinghita nia, ka nu hming hi Vanlal Pheni ni a chuan kan unau hi pasarih kan nia, mipa pathum leh hmeichhia pali chuan Thenzawl khua kan ni a, tunah hian Government Hrangbana College ah BA ka zir mek a, third semester ka nia, Mizo subject hi major ah ka la bawk a, chuan Aizawl Venglaiah hian hostel ah private hostel ah ka awm mek a ni. Ka zai channa hi kum sanghnih 16 ah khan Thenzawl ah hian kit ai kan buatsaih a nia chuanin khatah khan aw khalai khang hun laia keimahni ang rual vel kha chu kan han phur hlawm mai mai khawp a kan thian ho phei chuan kan kan lo tun hnua kan lo sawi let hian kan lo tel kim deuh vek a chuan Top 50 te kha chu ka thleng ve a chuanin top 50 ah khan i guitar kha hman thei a apa khan guitar min perh sak a apa vek hian hla hi min zirpui a chuanin mahse hla thu kha theihnghilh hlauh mai a vawi thum vel kha kan la dawn a mahse ka hre chhuak zo tawh lo a apa in chhuk mai ang a tia chuan chutiang chuan ka zai tawp ringawt a ka ka tla ta nghe nghe bawk a aw ka naupan lai hi chuan Ka zai tirh vel khan hla thu theihnghilh hi ka hriat lutuk a, junior department kan nih khan ih Sunday school inkhawmpuiah hian solo turin min ruat ve a nih chu chuanin tah pawh chuan hla thu kha ka theihnghilh leh a, ngawi reng khan ka ding char char a kan zirtirtu khan a thutna atangin min lo hui khat tawp a, a tawpna ka ni nghe nghe a tah phei chuan mahse Pathian zara van neih thlak takin tun idol ah hi chuan hla thu theihnghilh tih vel kha a la awm lo hlauh a. Aw kha tuna kan hriat ang khan Rimlal vu a ni. A hun kal tawhah pawh chet chhiatna chi hrang hrang a lo nei chho nual mai a. Ka hriat chhuah lo chuan Youth Icon ah pawh khan hla thu theihnghilh vang khan a tla niin ka hria. Ka mi pawh khan duhtu leh ngainatu tam tak a nei chho hman a, amaherawh chu Tuna sawi ang deuh khan an che chhe chho khut thin lai hi pawi thin khawp mai a, amaherawh chu hei tun tum Mizo Idol ah chuan a rawn che tha chho ang reng viau mai a, top ten ah hian enge an chho dawn kan hre lo a, round hi sang zel ta se tuna a buaina ang bawk kha a rawn mu tan thei angem tih kha rilru ah a lo awm mai mai a, engpawh ni sela tun tum bik ah hi chuan duhtu leh ngainatu a ngah bawk nen hetiang thil hi thleng lo hram sela Tha deuhin a theih chen chen thleng turin han kal tluang chho par par sela a duhpuiawm hlein a hriat a ni. Ka van hne khawp mai. EMRS Serchhip-ah hian class 9 atanga 12 thleng kha ka kal thin a, chuanin 9 leh 10 vel kha chu Covid hri len lai vel a nih vang khan exam dawnah chiah hian school hi kan kal deuh thin a, chuan class 11 atang khan regular class kha kan kal thei a. Zirtirtu leh Principal te duhsakna avangin opportunity tha tak tak min pe thin a, Pathian zarah chuanin District level ah te, State level, National level te thleng pawn school aiawhin min theh chhuak thin a, Pathian zarah lawmman te pawh ka la ve thin bawk a ni. Chuanin kum 2023 ah khan State level High School and Higher Solo and Beat Competition Art and Culture hian an buatsaih a, chutah chuan ka lo kan school aiawhin EMRA Serchhip aiawh chuan ka chhuak ve leh a, chuanin top audition hi video thoin tah chuan kan theh lut a, chuan top 10 kha an thlang a, top 10 ah chuan Pathian zarah ka lo tling ve leh hlauh mai a, Vanapa Hall ah sawn competition kha kan nei nghe nghe a, tah chuan hla pakhat kha kan sa a. pathumna kha ka ni ve nghe nghe a. Chuan national level ah hian tum hnih hi ka chhuak ve tawh a, a hmasa zawkah chuan folk song Mizo ka sa a, folk song category ah khan ka kal a, Mizo hla folk song kha ka sa a tah chuan malsawmna hi Pathian zarah ka dawng nasa a, pathumna ka ni leh hlauh mai nih chu chuan a next ah khan engti kung nge ka chiang chiah tawh lo tah chuan national level ah tho khan ka tlang leh a mahse chutah chuan Mizo hla ni lovin vai hla hi ka sa nih chu tah chuan ka kal telna tur category taka phei kha chu classical tih lampang vel daih nih chu mahse ka hla saka kha patriotic song kha ka va sa ka va sa ringawt a ni chu chutia patriotic song ka sa chung pawh khan a lawmawm ka ti dawn nge pathumna kha ka ni ve leh ringawt mai nih chu Pathian zarah. Awle kha kan ngaithla a, Mizo Idol a a tel hma pawn mi tam zawk tena kan hmelhriat hma pawn hlawhtlinna chi hrang hrang a lo nei chho nual tawh mai a, tia thlir liampui puat chuan a van nei bik mang e te pawh tih theih a, amaherawh chu kha tuna kan ngaihthlak ang khan a hringnun zin kawng erawh chu a awlsam bik lo tih hriat atin hetiang hlawhtlinna chi hrang hrang dawng pha tur chuan theihtawp chhuahna atang lo chuan hetiang thil hi thil thleng ngawt thei a ni lo a, chuvang chuan Remlalvuani pawh hian Hetiang dinhmun thleng chho tur pawh hian a fight in a fight tak meuh tih hriat a, tin hei Mizo Idol ah pawh sawi tawh ang khan a zai a ngaihnawm a, a vawi khat tihna mai a ni lo tih hriat a, engkimah hian over ni si lo hian a ni deuh ha mai a, a zang khai a, hmel hmu nuam bawk a. Judge lam te pawh hian an bengkhawn ang reng viau mai a, tuna kan ngaihthlak ang khan hlawhtlinna hrang hrang a lo chan tawhna atang pawh khan Mizo Idol ah pawh hian a rawn ti mai mai dawn lo tih a rin theih nghal a, round in zat tak thleng chho ang maw tih kha an thlir leh an ngaihchan ber a ni mek a ni a tih loh theih lo a ni. Mizo Idol hi kuminah an buatsaih leh dawn tih an lo van chhuah khan Ka thiante zawng zawng ka hmelhriat te kha chuan i tel dawn em tel ngei ngei rawh aw kha an ti ve vek a nih chu mahse keimah khan tel kha ka tum lo bur a nih chu chuan chu ka peih tawh chiah lo a chuan last minute ah tak tak Thenzawl a ka haw lai kan khua ka haw lai hian a nia last date kha Sunday kha a ni nghe nghe a chuan ka chhungte khan aw ka chhungte pawh khan min nawr ve nasa a nih chu mahse Kha kha chu thuthlukna kha chu ka thu thu ah khan an dah tho a, ka duhthlan turah khan an dah tho a, chuan eh mah chuan ka inngaihtuah chiang ta a, tahan thil pakhat mak ve deuh a mak mak chuang lo a, kan thianpa kan thianpa hi a whatsapp about ah han take risk tih hi take risk tih te chu a dah nih chu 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 ka hre chhuak a. Hmasawn kan duh nih chuan hlawhtlin kan duh nih chuan risk hi kan lak ngam ve a ngai a nih chu. Chumi chu chumi chuan min motivate ber a nih chu. Sunday tlaiah chuan ka video submit pawh kha nikum youth icon ka tel laia ka video shoot mai mai kha nia. Gallery ah phei chuan ka lo nei tawh miah lo a telegram te kha ka download leh hnuhnawh a chuanin chat hlui ka va thawn na hlui ami tho kha a lo la awm hlauh mai a ka save leh a chumi chu ka submit ve leh tawp a nih chu chuanin ka hming leh khua ang ringawt te kha ka dah personal details phei chu ka ka thil tel miah lo nih chu. Chung vel vang te phei chuan ka tlin te phei kha chu ka ring chuang miah lo nih chu a va ti duh dah ve te min ti ngam min ti ting duh lovang a ti tih ngaihdan te kha ka nei nih chu chuan mahse Pathian zarah ka hnun tura inher chhuak te pawh a ni mai thei a ka tling ve leh hlauh mai a. Aw tuna Rinal Vuanina sawi ang khan a hun tura inher chhuak ve a niang te pawh a tih loh theih lo a, a chhan chu ei Taitea te, Jail Rosanga te pawh a hmain Mizo Idol ah te competition hrang hrangah an lo tel ve nual tawh a, amaherawhchu eng he hu an ni bik lo a, Tun tum a last fight tak meuh ah tikhan hlawhtlinna an rawn chang chho a, mi bak bakin an rawn lar chho a, tin hei Remlalvuani pawh tuna rawn sawi ang deuh khan idol lamah hian lo tel a tum chiah lo a, amaherawhchu kha kan hriat ang khan rilru pawh pe em em chuang loin icon a a zai a theh luh kha idol lamah a rawn theh lut ve leh a ni a, tichuanin a rin loh deuhin ani pawh an thleng sang chho zel bawk nen kan hriat angin top ten hial A kai chho ta a ni a. Ani pawh Icon a telna ah te kha chuan thleng sang tur pawn a inrim ve tho mai thei a, amaherawh chu chan loh khanah ti khan vanduai palh ah tang a, hei tun tumah ani pawh Jail Rosanga te Taite te ang deuhin a chan loh khanah top ten an rawn kai chho a, a tum aia thui a kal tawh ni te pawn a hriat a, engpawh ni sela a aia sang zawk te pawh thleng chho zel turah ngai ila a rin loh leh beisei loh tak maia Top ten a thleng chho hrim hrim pawh hi a lawmpuiawm hle a ni. First round intihsiak zan a lo thlen khan ka musician te nen khan kan kal a, audition a ka contestant pui te zai eng eng emaw ni tlem azawng kha ka lo hmu ve a, an zai thiam hlum lutuk a, engtin nge ka tlin ve theih mai le tih ngaihdan te kha ka nei leh hnuhnawh a, aw ka huphurh ve angreng experience Hi chuan confidence chhe te chu min pe ve thin a mahse Mizo Idol bik hi chu ka vawi khat telna kha a nia phurna a awm bawk a zamna te pawh kha ka nei tel bawk a aw first round ah khan ka zai tha lutuk lo a ka tlin phei kha chu ka ring tawh miah lo a nih chu. Chuanin result an puan te khan result te kha ngaithla ngam lo vel a ka inbawlh san daih a entirna result result ah khan lo tling ta hlauh ila min lo call ta se tih ngaihdan te kha ka nei a ka phone te kha keng lut duh lo vel anih chu bathroom ah khan chuan ka inbual zo chiah ka room a ka lut kha ka phone kha a lo ring anih chu chuan u Rina hi ka keyboardist kha ania chuan min lo congrats anih chu ka lawm lutuk a. Ka thiante khan chumi thawm chu hostel ah ka awm a maw ka thiante khan an lo hria a kei ai ai khan an lo man up chul mai a kan expression vel kha khang lai mi vel kha mapui ka thian hian record kha duh sia a record a towel veng chung chuan min record sak a Khatia first round kan han teng chho kha hla zir ngun te kha a lo ngai ve leh deuh tawh a. Private hostel ania hla zir te hi a buai thlakna chin hi a awm ve thin a, gate close dar sawm gate close a ni thin a. Mahse kan hostel neitu te kan warden te hian min hrethiam tawp a, chahbi hi ka keng chhuak tawp zel nih chu top 50 round te kan han pal tlang chho leh a. Top 20 ah khan hla pahnih kha a ni ta a, mahse Top 20 khan dik tak chuan ka zai tha miah lo chu hetiang boruak hi ka tawng ngai lo a nih chu ka vawi khat tawn na nia stage ah han Pathian zarah ka hun hmasa lamah te ka zam vak ngai lo nih chu mahse tun tum chu mak deuh maiin nervous khan min ti buai lutuk a nih chu ka zai hlei thei lo ka zai mawl tawp ka zai tluan thei teuh kha a ni thin a top ten ka tling thei te hi A mak ka tia ka thiante ka contestant pui te an thiam turu mai si a Pathian malsawmna a nin ka hria. Aw tun tuma kan ngaihthlak thei bik ah chuan khang ho kha nia hei Mizo Idol top ten ho hi tunah pawh Remlal Vuanin a sawi ang deuh khan an inchawi mawi thiam khawp mai a a tute mai pawh hian ka thiante an thiam hlawm tawh sia ka tlin ka ring tawh lo a an ti thei vek mai a. A lehlam zawng tak chuan zaithiam em em chung siin anmahni an inphah hniam zia te pawh a hmuh theih ruak a ni. Engpawh ni sela tuna kan ngaihthlak ang khan i Remlalvuani pawh intihsiakna chi hrang hrang lo hmachhawn tawh mah se hetiang anga intihsiakna lian hi a la hmachhawn tam lo a, hei Mizo Idol phei chu a vawikhat telna a ni a, chutah chuan ani pawn a chan loh khanah top ten hial an kai chho a, eng round nge thlen chhoh zel dawn kan hre lo a, Engpawh ni sela tunla a hun kal tawh chi hrang hrang kan ngaihthlak atang te pawh khan i a taimak zia te, a tumruh zia te kan hre theiin a rinawm a, khatiang hlawhtlingna chang tur chuan mi thatchhe tan thil tih thei a ni lo tih hi thlirtute pawn kan thlirpui thiamin a rinawm a, tun tumah pawh hian a chet chhiat khutna ang chi, hla thu theihnghilh ang chi kha rawn nei lo hlauh se, rawn nei palh lo hlauh sela, top ten atang hian kai chho zel sela, a sang thei ang ber thleng sela. A fans te mai bakah mipui tam zawk te pawn an duh ngeiin a rinawm a ni. Engpawh ni sela top ten a zai ngaihthlak a chak awm tawh a, amah hmu chak an tam tawh a, tha taka rawn zai tur pawhin duhsakna kan hlan mawlh mawlh ni rawh se.